Leh rawn te khang kum te kha chuan nuai 70 bawr vel chu kan la ve ang a, ih zik hlum ringawt ni lo sela kan thlai zawng zawng ah aw kan thlai zawng zawng a nia. Zingah hianin dar nga a han vei deuh chuan dar nga ah hian kan tho mai a, chuan dar nga leh chanve atanga dar ruk inkarah kan kal thin a, chuan kan haw hun hi A sawi hleih theih loh a, Darli leh chanve ah kan bang tlangpui thin chuan a chang chuan hna kan tul phei chuan kan thim haw thin. Bawn phei te chu ni khatah mi sawm rual hian kan lo zo thei thin lo a, khami kum chu kan van neih kum te pawh a lo ni ang a. Aw vawiin hi January ni 17, 2025 a ni. Vawiin hian Serchhip Zawlpui Vaivenga zau ah kan kal leh a Pu Zawntea huan kan fang dawn a ni. Pu Zawntea Serchhip Dinthar veng mi taima em em mai huan thlai neih that bakah huan thlai enkawl uluk a ni a. Umm vawiinah hian a huan kan fang dawn a, hei a thlam a ni thlam hi a nei a tihian thlam kang vak maiin a ti a ehh khi Pu Zawntea chu a ni nghe nghe a hei kan hmu a Pu Zawnte. Aw chibai le, vawiinah hian i huan i fang ang aw, aw hei huan kan fang dawn a lawmawm i lo awm thei a, lawmawm kan ti tak zet zet tih kha i a hmasain kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Zawlpui zau kan fang leh a, a chhan chu nikum December thla khan kan fang a, a la hmuhnawm lutuk lo a, tunah hian Pu Zawntea Serchhip Dinthar veng huanah kan kal a, hei a tomato hmunah kan kal a. An hmuhnawm mai mai a sin a tomato hmun hi eee khai khai khai. Pu Zawntei hi hnathawh a thiam a taima bawk a ni tih a thlai atang hian a hriat a, eh hei a khaiin a khai thlap a ani hian a then chuan leiah te an ching a, a then chuanin a zamna te an siam a, eh hei sawklai sawn Pu Zawntei a awm a kan pan phei dawn a ni. Pu Zawntea eh tomato hmun a ni a, kan kal hmasakin hei hi. A la te lutuk a thla kan la mumal lo a vawiinah hian eh kan kan la dawn a aw Pu Zawnte aw hei huanah i lo awm thei a lawmawm ka tia ih i huan hi kal kual teh ngha te khan kal kual ila tikhan ih tomato hi engtik a i kui nge tikhan kan kan September thla umm September thla i kui a engtik nge i phun chhuah. Helai hian lut phei ang hian thla khat hnu velah i phun a chuan nih leh hei hi eng variety nge arka aw arka samrat ania chuan nih leh arka samrat ania ih eng zah nge kuminah hian i phun. Ka phun chiah hi sangkhat bawr vel ania kan thawm zing khawp mai a nung tha duh lo a aw engzat chiah nge tunah hian la dam ang ni ka hre chiang lo. E sangkhat bawr vel ania tian nang chu a hrui ni khai thlap a a then pal angin an tia a then lei ah an tia kum dang ei ching tawh thin em? Ching thin e aw. Enge engtia tih nge tha i tih ber? A theih chuan a khai hi ka duh deuh ber mai. Aw a khai hi tha a chhan chu enkawl te pawh a nuam a lawh te a nuam a hei. Hmuhnawm lutuk a, ni le umm kum dangah hian i chin hian a tha i i chin fo tan a tha i i ti em? Ti e aw, a tha ka ti khawp mai. A hri te lo len hi chuan a pui thin mai pawh a, tomato chu chin nuam deuh a ni. Chin nuam a nia, a thi duh bawk a, chhan chu natna hi a do chak lo. Thlai angin thlai dang hian bawk bawn te aw sensitive riau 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 a dik chiah. Hei Pu Zawntea hmuhnawm khawp mai. Eee kheran hmuh nawm em em hei ti hian a ching a a rah hunah phei chuanin ih a hlawk dawn a chhan chu tomato hi thlai malah chuanin enkawl har deuh hlek thin na a thi duh da a hlawk a chhan chu ih tomato hi a ret hi a chhek vak vak ngai lo helai hmunah pawh hian nikumah hi hetah hian i ching em? Ching lo. Sawtah hmun hran ai ching daih a. Aw. Kuminah hian ni leh engtianga zau vel nge huan i siam ang? Karali vawr ber a nia. Chuan kuminah hian eng thlai thlai te nge neih? Kuminah hianin thlasik thlai an tih chu ka ching vek a. Aw. Chuan bawkbawn, tomato tiang chu ka chin a ni. Bawkbawn tomato i ching a, sawtah khan i hmun thanah khanin i zikhlum pawh a awmin ka hria. Awle i huan hi fang zel ang aw i zawn te tomato hmun hi. Pu Dikan kumin sanghnih 25 ah chuan Pu Zawntea Tomato hi a tha ber a tih a sawi dik ka ring a chhan chu ka kal kual viau a tomato hmun bik hrim hrim a hi ih hei an rah hi a pawr nalh sia ar ka sam rat a ni hei a variety hi ih tunlai ah chuan a ching tu te hian a variety te hian hre vek tawh a ni leh pu zawn te tui pe tawh em tah hian. Vawi hnih chu ka pe tawh. Chuan ni engzah dan kar khat ah nge kar hnih danah? Kar hnih dan velah ka pe thin. E, tomato hi kan sawi zau anga tui hi a mamawh tam lutuk lo a. I nia kar hnih dana tui a pek phei chuan hna kha daih zai dawn. Ni khat a i pe zo thei em hei? Pe zo thei e aw. Tui i kawt mai nge tui pipe? A hei tanki kan nei a tami hi ka hip thla mai. A ni le tanki nei se tinge drip irrigation te i hman loh? A ka nei lova ka hmang lo. I duh ve em? Duh ve e aw. E ka lo chhin chhi ang che. Aw hei pu Pu Zawntea i tomato hmun a ni. Tiang kal kual leh lawk ang vawi khat kal kual ila. I hei drip a hmang lo a i i tui kutin a pe a a tha tho a. Nakinah chuan drip te pawh hi kan theih chuan kan la pe ve ang. A chhan chu tiang hnathawk hi kan pui chak thin. Vawiin hian kan sawi duh. Kan kalna chhan te pawh hi nia mamawh an nei em tih te aw tih tih te kan hre duh a, hei tomato hi tha lutuk a, mahse a la hmin lo a ni, hmin tawh se la han lawh chin a chak awm hle mai, umm hei saw lai sawn tanky a nei a, tanky a neih tawh avangin drip hi fit a har dawn lo a, ni le tanky chhungah sawn eng nge tui dah loh solar pump nge e a tha e, saw saw chhungkaw zai nge inṭawm chu. Chhungkaw sawm vel chuan ka in ringkhawm ang. Duh ai chuan a va teh e, tanky saw he ai lian thei deuh se. Aw i inhman chhuak a ngai dawn e chu drip a nih dawn chuan. Mahse drip chu solar atangin direct pawn a tih theih tho a, tha lutuk. I lo ching chhun zawm zel teh tomato hi nei tha, i enkawl tha tih a hriat. Kum ni leh kumin Christmas ah khan ruai theh ve em? I fatu em? Fatu lo ve. Aw i zaikhawm pawh i zaikhawm lo vang a. Zaikhawm zeuh zeuh e zaikhawm chu. Chutia lo. Pu Dika khian ka zaikhawm a tia ka awi chiah lo a, ka zai ai mahse in thusawi awi lo ringawt kha ka duh vak lo a. In zaikhawm vang ania in thlai te pawh hi that lo zaikhawm uar deuh ula tha ang. Umm a lawmawm lutuk e. Aw tunah hian Serchhip Zawlpui Vaivenga zauah kan la kal mek a, ih Pu Zawnte huan kan fang a, hei bawkbawn hmunah kan kal a ni, a bawkbawn hi a hmun hi a pui khawp mai, a la tam a la lian lo a, mahse a hmun a zau a ni tih hriat a, hmuhnawm khawp mai, ih Pu Zawntea bawkbawn hmun a nia, ani hi a taima a. Tomato a nei tha a, zikhlum a nei tha, engkim hi a nei tha. Ihh tawngtai tam em em lo mahse thlai a neih that avang hian a taima a ni tih a hriat a ni. Tih kan sawi tel duh a. Umm sawtah sawn Pu Zawnte awm a, ka pan phei a hei, ka pan phei mek a, ka zawt dawn. Hetiang em em a zi bawn hmun zau a nei hi. Ihh engzah nge chin tih te, engtikah phun nge tih te ka zawt dawn. Aw Pu Zawnte, umm zikhlum hei ah ka tih bawk bawn hi a tam khawp mai a, engtikah i phun nge? August thla. Eh, August thla i phun a, chuan engzah nge i phun tunah hian? Kung sanga bawr vel. Chu tak chu nia, zau hi ka ti lutuk a hei, kung sanga pu zawn te hian a phun a ni. A chhan chu i kung sanga ni satliah lo a, a thi a awm mang lo. Hei taka hi thatna a nia, hmun dangah chuan an phun hnem tho nain a thi thin a. Umm. A za a zau ang tuh ngaihtuahin an lo tam lo a, tunah hian la lian lo na i lo teuh tawhin ka ring a, kar khat engzah vel ngei lo ang tunah hian. Bag 15 vel quintal nga quintal li bawr vel ka lo. Eee a va tha fe quintal nga vel lo thei a, tlema len dun deuh phei chuan i lo hnem ngawt ang a, chuan i engzai nge bazar ah in hralh thin? Bazar ah tak hi chu an lo an phar ah hian kan pe thin a, a en loh hma hma deuh chu kg ah 30 ten kan pe a, tunah hianin kg ah 15 20 velin min rawn bir thin. E 15 a tha tho alawm, a chhan chu i a tam hrim hrim khan thil a hlawk a tha. Chuan ni le umm kum dangah hian ching tawh thin em? Ching thin e aw. Umm ni le i chin thin tawh chuan thla engzah chhung ei lo in lo thei ei hriat? Ehh December thla atang kan lo a June thleng hian kan lo thei. Thla sarih vel in lo thei dawn a nih chu. Chu ngaihtuah teh. To lo mahse thla rih sarih chhung chuan quintal nga quintal ruk chang chuan quintal sawm i lo dawn chiang lutuk tunah hian i huan zau ngaihtuah chuan thla sarih chhung lawh theih thlai hi thlai dang hi awm miah lo. Thlai dangah chuan vawi khat kan seng a, a chang chawr te awm leh kan ti leh mai a, bawkbawn a thatna riau chu chu thla sarih chhungin a lo thei a, an sum to em em lo mahse kum tluana umm Lawh tur chu thla sarih chhung kum chanve ai tam lawh tur a awm kha a tha a, chuan Mizo te pawn bawkbawn hi kan ei ei tui kan zir a ngai. An thar nasa mai sia, a eitu Mizo mipui te pawh khan lo inring ula bawkbawn ei tui dan te pawh kha zir ila a tha in ka hria. Ni le i chin fo zel tlak i ti em bawkbawn hi? Tlak khawp mai aw, tlak ka ti. Umm a tih zial lutuk a ni le hei hmun thumah thlai hmun i siam a, i huan sau zau zawng kha engzah nge khah? Ekharli vel hmunah thlai chi hrang hrang a ching nia bei nasa khawp mai. A huan hi hmun tin hi a fai vek a, eh kan fang zel anga vawinia hian eh nakinah te hian hmuhnawm hmuhnawm kan ti lutuk a huan hi hmuhnawm ka ti lutuk. Ni leh bukbawn hi tui pe tawh em? Tui u. Umm ni engzah dan ah ngei pek? Aaa Kan hman hun hunah hian kan pe tawp mai. E, i indaih si lo a tiraw? Aw, ni leh tian kum tluan hian in feh mai a, in hnathawh dan, zing atanga in kal dan, tlai in haw dan te han sawi teh. Zingah hian dar nga leh chanve velah kan kal thin a, chuan tlaiah hi chuanin hna tul dan a zirin dar li leh chanve, dar li velah kan haw thin. Eh, a nih chu in thawk nasa hle mai a ni le tiang a zau enkawl tur chuan nangmahni in intlin chiah ka ring lo a lawm hi engzah te nge in hruai thin? Lawm awmpui hi a changin pahnih te ka nei a, aw regular deuh hianin pahnih ka nei thin a, a hna a tul deuh chuanin mi sawm dawn te kan feh thin. A a ni a ni ngei ngei ang huan a zau. Ih hetiang a huan in enkawl chuan a zau tham si a umm khawtlangah pawh in hmang hman lutuk dawn lo ni. A chhan chu i chau dawn zanah hian ka lo kal pawh hian ka chau thin lutuk zanah hian maw boruak lum dan hi inang lo ta a ni. Ih. Aw tunah hian Pu Zawnte leh Pi Hmuaki te huan a mai an chinna hmunah kan lut leh chiah a hei. Mai mai an hian lo ching hnem khawp mai a, umm kuminah hian an ching hnem deuh ber ka ring hial a, an chinna hmun hi a zo avang hian hei kan kal phei anga engzah nge an chin tih te engtik hunah nge an chin tih te eh kan zawt dawn a ni saw laiah sawn. A neitu nu a awm a, pi hmuak i awm a, kan pan phei anga ih kan zawt ang. Mai an hi an tha khawp a, a karah pawh hian hei rin ai hian kal a harsa hial zawk a ni. Mai an hi in ching hnem khawp mai a. November thla vel khan kan ching a maw? Chuan a sih turin nge tih mai turin in ti. Aw a sih tur hian kan ti tlangpui. Heng kal phei ang aw tikhan a sih turin in ti a. In sik tan tawh em? Aw sik tawh e kan sik ve reng tawh mai hei. Vawi khatah engzah nge sih theih? Tel za sawmnga te hi kan sik ve thin. Hman e vawi hnih kha kan sik hman a mass hma khan maw aw tel tel khat sawmli ten kan pe a mass hma kha chuan maw tunah chuan a tlawm ve leh deuh tawh a kar khatah vawi khat kan sik Christmas hma khan tel sawmkua bawr vel kan sik a maw nia hei. Bin hi November thla tir khan aw ruahtui hi tam deuh hlek a kumin chu. Ruahtui tlak hianin chet sual hi hlauhawm duh thin riau a, kan te duai kan ching tlai zawk mah mah a, khua te han tha sela chu hma deuh hlek hian ching ila a ret that lai te kan nawng nang ve tur a ka inngai deuh hlek a, mahse a ziahawm ve khawp mai kg a sawm. November chin chuan engtik ang i lo tan December Christmas hma khan i lo tan em? Christmas hma lo hman lo January thla tirah kan lo. January thla tirah in lo va, kg engzah nge in chin? Kg thum kan ching a, a helai zawng hi ni lo a, khung lai kual thla leh khi lamah te kan ching ta maw. Kha kha a daih zai a tha reng zawk hmun khat ah hlawm lo a hmun kar a tih khan kg thum engzah vawi khat an inlawh theih. Quintal khat leh chanve te kan lawh vang lai chuan quintal hnih te kan tha thin. Aw quintal hnih te in lo theih engzah nge in pek? Kg ah a tan tirh kha chuanin sawm sawmruk sawmruk in kan pe a. A nih chuan a va tha ve ni le hei eng eng bean butter butter bean butter bean bean thau kan tih kha hei a tui deuh ber tiraw tui pawh tui ber a hralh pawh tla ber a maw i khar chhawng ho pawh hian an duh ber ni le chin zel chi i ti ang bean hi kan uar tuh tuh mai ni hi uar ro bean hi helai hetia bean kan sawi zau anga bean hetia chin hi a zungah hian han pawt phawi ila a bawk hi a awm hi. Hei hian lei tha siam ve ni, nitrogen fixation an ti a, amah hian urea kan tih ang hi siam ve ni. Chuvang chuan kan thlai chinna tam tak hmunah hian chin kar thlak ve zeuh hi a tha. Chu chu kan sawi tel duh bawk a ni. Aw a lawm awm e. Kan kal zel dawn hei Pu Zawnte te leh Pi Hmuaki te nupa huan hi a hmuh nawm lutuk a, tunah hian an thur hmunah hi kan kal a ni. Hei hi an thur a ni a, an thur hi tihian An ching a ni. Serchhip Zawlpuiah hian hmun dangah hian an chin vak hi ka lo hre lo a hlawm hian Serchhip Zawlpuiah chuan an thur hi hian lak tur hi awm reng thin a. Engti huna an chin nge tih te kan zawt anga engzah nge an lak theih tih te tih kan zawt teh ang. Hmuak hi kan zawt thung teh ang. An thur hi in chin nge in phun nge Aw, a chi kan tu a maw? Aw, a chi in tu a. No engzah nge tuah thin ang tih hian no No hnih, no hnih vel chu kan tuh ve ang a. Chuan tunah hian in la tawh ang tiraw? Aw, la ve tawh e. A tha ve tho i ti em? E, tha lutuk an thur hi tih chi khawp mai. Aw, nia an thur hi kan ei nasa tawh a, Mizo te hian i chawhmeh baiah te kan thlak a, a tih a tih chi ang. A to em em lo mahse tia neih chin ki chin Chikim hi chu a tha dawn in ka hria hei kal pah zel ang aw dawn a in kal phei anga hei chu dawn te leh te chhuak te nupa a ni a tihian helai hmun hi an tur hmun a ni helai hian tomato te pawh an ching a mahse sawtlai khan tomato kha an chin kha a tha em em mai hei chu kan la tel lo ang tunah hian zikthlu hmunah kan lut anga broccoli hmunah sawn kan lut phawt ang. Broccoli dai hi i en chiang lawk teh hei hnah hian dai hi hian a vawl tak mai he chhip zawl puiah hian dai hi a tha a tihian zingah hian zing dar sarih vel hei chuan hmuh tur a lo awm a ni e broccoli pawh tha tawh hle mai a an ching tam lutuk lo na engtik hunah nge an chin tih te chin zel. Ih kum dangah te an ching em tih te kan zawt ang. Aw Pu Sawnte broccoli hi engtin nge an chin? November thla tir khan kan ching a, a chi hi kan ti fuh hlei thei lo a, chin teuh hi kan tum deuh a, an balu deuh bawk kumin chu tui lian hian min ti buai nasa a, mahni ei tur tal kan thar theih chuan a in ti leh teng kan ti khan an kui leh a, chu chu December thla tir khan ih ka han phun chhin a hei a tam pawh a tam lo mahni ei tur tunah hian bi za sarih a tling em aw zanga vel bawr chu ni han chhiar chuan maw. Aw aw kumin chu fuh lo kan tui lian hian min kumin phei chu ah kan beidawng ang reng khawp mai a balu kumin te chu nikumah ka nei tha em em a chuan balu a rawn dah a han kal mai la kan rap pil thuih thuih mai a ah kan thu a ni lo theih tawp kan chhuang a ih a that loh leh kan thu ni lo rawh se risk phawt teng kan ti hei kan beisei phak bakin. A lo tha a, ka lawm khawp mai hei kumin pawh. He Pu Zawnte te Ziktlum hmunah kan lut tan ta a, hei leh la a mi hi ka ri nasa a, Ziktlum hi kum tin a hmuhnawm ziah kawngpui hmuna awm avang hian hei chu huan nge ni ang em kan tih thin a kha Pu Zawnte leh Pi Hmuaki te mi taima em em mai huan khan lo ni reng a, sawtah khan emaw chaw kan neih kan ti hetah hian an lo nei a ni hei. Hei hian phun hlim a nia, zikhlum hi engzah nge an phun tih te kan zawt ang a, a zikhlum hi a hmuhnawm tawh avangin kan fang kual dawn ni vawiinah hian kan fang kual ang a, aw helaiah hian an nupa in an lo awm tam zawk a, tunah hian engzah nge in kui engzah nge in kui thin engzah nge. Kan kui fuh hlei thei lo a, kum dangah chuan tin nga vel ka kui thin a, chu pawh chu chuang thin a, ih. A kui te hi kan lo uluk ve deuh thin bawk a, ah tiang kan phun zat ah hi chuan tin thum pawh hian a daih tur ah ka ngai thin a, kumin chu tin sarih kan kui ve a. Christmas leh kum thar inkar a kan phun. A fa hmuh nawm em aw, hei phun hlim Christmas leh kum thar inkar mi daiin a chawm tha a ni. Tui pe tawk tiraw? Tui vei khat hi ka pe tawh a aw. Tia mi te pawh an kal kawngkam kan ni sia min hu furh pui khawp mai emaw amaherawhchu chu theihtawp kan chhuah ang kan tih ang khan theihtawp han chhuai la a that loh leh kan thu ni lo e kan ti hei khan risk a mahse hei beisei phak bakin A lo tha a, a phun pawh kan phun rei a, ah balu kan hai ngat ngat a, a lei hnawng chinah kan zuk phun a, mahse hei kan van neihpui a nih hi ka ti mai a, eng nge hma lam zel kan hrethiam lo, ah harsatna kan tawh loh chuan a tha turah ka ngai. October chawhnu lampang khan, October ni sawm pang a hnu lampang hian tui hi tlemin a zuk ve deuh thin a, ih hma lampang hi chu ka kui ngam chiah lo thin bawk a, chu bakah hma lam deuh hlek September thla kan tih hian kan ti fuh thin thei lo a, ih October chawhnu lampang ah hian tlangpui thuin zik hlum chi han kui hi a fuh duh tlangpui thin. Hei hi November November thla tirah khanin a that a tha ho deuh bik han en ila ah a indawt a nia zikhlum hi a ret te hi a chhe duh em a vawi khata vawi phun dual hi kan duh lo deuh hlek thin a a chhan chu a ret chhiat lai kan nan chuanin a sa hun hian kan sah pawp pawp loh chuan a chhe dawn si a chuvang chuanin ih a indawt deuh hian kan siam ve thin a ni umm. A vai hian kan hre lo a tirah hi chu kan inchhinchhiah ve thin a, a pawttu hi pakhat kan ni lo a lawm te nen hian kan khawsak avang hian ah an lo theihnghilh tawk hian awm ve a, sing atanga sing ruk bawr vel chu nia nga ka tia han en ai hianin rinaiin A plan loh avang hianin rinaiin a chi hi tla duh reuh phian a ka ti a, ih plan parh sela chu hriatthiam awl viau ang ka ti, rinaiin kan inphun hnem ka ti a, umm. Aw kumin kumin hi a balu em avang aw kumin hi a balu deuh em avang hianin tractor hian darkar khat ka leh tir ve chhin a saw lai a te te saw ka lo leh tir lo hi aw pui ka tia mahse saw a rawn thar chhuah ve leh deuh a ih lo leh a lei tak deuh lai chin a nih vang hian. Helai hi nikumah te chuan lei tak hlir a nia chawm miah loin nikumah pawh aw kan thar thei a ih nakum chu a that kum tur a nih hi a ka ti ram changa ka ṭhia a nia mahse tui lian hian min ti buai em a balu hlir a rawn dah ta suisak nei lo aw an phun tawp mai aw. Umm kan phun hlimah hian a balu zual lai chu kan phun zawh veleh hian tui kan pe nghal thin. Aw pe chuang lo, a lei tak tha lai chinah chuan a. A rawn nun chhuah hian kan chawm leh maw lei tha in. A rawn umm chutiang vel chuan kan ti thin. Ih a balu lai a chhan chu nun chhuah loh hi hlauhawm thin bawk sia. Ih umm umm. Aw, lei tha chu kan hmang, a nun chhuah hlimah hianin urea kan pe thin a maw? An an nun phat a urea pek hi a tha ka tih ang reng khawp mai keimah ah chuan ih a chhan chu ih Leilung te hi kan neih ngai hi kum thum kum li a kum sarih dawn thaw te hi kan nei ta ih chuvang chuan lei tha hmang lo phei chuan kan neipui tui sik ringawt hi chuan kan neipui tling zo thin lo a amaherawhchu urea hi tet lai hian a nun chhuah hlim vel ah hian kan pe a maw. Nikumah khanin saw saw lai saw kawng saw bal ta nikumah phei chuan sing sarih vel sing sing sarih bawr vel niang a chiang chiah lo a nia helai kawng thar te kan nei ta kawng te saw bal a kan nuh hi zi a zim phah ta maw kumin phei chu. Lei hnem ber kum phei chuan lockdown lai khan i Kan mang ang em em a, lockdown khan min rawn phuar chho ta engtin nge kan zik hlum sa hun tawh si kan tih ni e ka ti, ka phone number hi khawkil khawr thleng hian engtin ka phone number rawn hriat le ka ti a, chuan ni khatah hian trip nga te kan sat a khawngaih takin min lo sah sak leh rawn tia, khang kum te kha chuan nuai leh rawn tia, khang kum te kha chuan nuai sawm Pasarih bawr vel chu kan la ve ang a, ih zik hlum ringawt ni lo sela kan thlai zawng zawng ah aw kan thlai zawng zawng a nia. Kan bawkbawn phei te chu ni khatah mi sawm rual hian kan lo zo thei thin lo a, khami kum chu kan van neih kum te pawh a lo ni ang a, khatiang kha chu kan phak tawh pawh hi ka ring lo a, ih mi sawm rualin kan lawh hian kan lo zo thin lo. Aw quintal 30 dawn thaw te kan lo thin a maw. Umm. Nia a thawk suau suau lo nawr hun lai hi awm ve a hna han nawr hun deuh lai hi a chang chuanin kan nupa hian kan kal leh mai thin a ih tlema hna han thawh deuh huk lai hi awm ve thin ih a tul lai tak hi awm ve thin a maw. Zingah hianin dar nga a han vei deuh chuan dar nga ah hian kan tho mai a chuan dar nga leh chanve atanga dar ruk inkarah kan kal thin a chuan kan haw hun hi a sawi hleih theih loh a, dar li leh chanve ah kan bang tlangpui thin chuan a chang chuan hna kan tul phei chuan kan thim haw thin in phei chu thim lai hian kan thleng meuh lo umm. An nula ve tawh a ka pa ho hian an lo awm ve maw ti hianin kan ti ve nawk nawk mai. Umm sikul te an lo kal a, eh ni e kan buai ve ram ram thin lutuk. He ti lo ve nuam kan ti lutuk a hei a in awm te hi kan peih tawh lo maw? Chak ve rum rum thin e han tul deuh phei hi chuan maw chawlhni te hi. Mi pahnih pathumin tam vak lo kei sawmnga vel te an lo ching a, ka rin aiin a tha a ni. He Pu Zawnte te phei chuan heng ching thiam atin an ri vur a, hetia ri vur tur hi a nia. Alu hi rin aiin a tha duh a, mahse ram hi a uiawm a, thil hlo lutuk a nih loh avang hian ram zau te hi a ngai a, ei khawp lek an lo an ching pawi tha tho ka ti. Zawt teh ang pui hmuak hi ka zawt dawn. Alu hi kg 25 30 bawr vel niin ka hria kan chin hi. Ching ngai lo, a balu lutuk hi han ti ve chhin teh ang kan tia maw kum in chu ei tur. Hei hi October thla tawp November thla tir vela kan chin niin ka hria. I nu hi kum engzanga i siam tawh engti kum atangin nge i siam tih kan zawt eng chei pahnih hian. Hei hi Sanghnih 70 khan ka siam a, chuan kum hnih ka awl leh a, chuan chumi hnuah chuan ka nei leh a, Sanghnih 20 kum khan ka nei leh a, chuan a ram hi tui lian a chim nasat avanga balu em mai kan tia, kan en thin a ram a hi a lei hi tak deuh tan maw Ka ti a ni kum khan kan vat a ram chang khan kum nga kum ruk vel leng leh tawh kha kan ti leh a chuan umm kumin hianin kan nei nawn leh a nih chu aw. A nih chuan ni leh i hmun hrangah te pawh hna dang hrang hrang te pawh i lo thawk tawh thin a, i hnathawh ah hian eng nge nuam i tih ber? A nul neih nuam ka ti ber. I a chhan chu hrisel nan tan hian a tha ka ti a, kan sawi zau ve deuh ang a, i contract te hian zirtirtu hna hi ka lo thawk ve thin a, kum 13 vel ka thawk a, ka lo thawk rei ka ti a, a nghet thei chuang lo kan nia, CSS hnuaiah te ka lo thawk ve thin a, a khang kan thla hlawh te kha chu ih thlai ret a that phei chuan kan ni khat hlawh pawh hi pha lo ni a kan ti ang a, a a sawi te chu nuam chiah lo na chungin ih khalai kha ka van dah hniam lampang ni lovin kut hnathawh lo hlawk zia kan sawi duh na a nia umm. Nei reng aw. Aw veimim te ka han tia tikhan bawkbawn te kan nei a ah kumtluan hian kan awl lo. Fur lai. Umm. A ni chu nia. Chuan ni leh a mal khaiah hian eng nge hlawk deuh ber a i tih bawkbawn nge zik hlum? A keini ang tan chuanin bawkbawn hi a tha ka ti a. Thla engzang nge hlawh thin? Bawkbawn hi thla sarih a keini kan awmna khi kan van nei a. Kan phun hma hi kan en lo tawp mai. December thla chi thla velah hian kan lo thei tawh a, November thla tawpah pawh kan lo tan ta, kan phun hma deuh chuan. Chuan kan phun hma zawng kan awmna khi van nei a, nitin hianin kan duty hi ni tawp mai. Ih kan chawl lo, kan awmna kan bawkbawn hmun ah chuan hei keini awmna tuna zikhlum hmun te hi chu ih May, June tih velah te chuan kan seng leh thei dawn lo va, tuin a chim leh dawn a. Umm. Umm. Hmarcha kha ka ching ve bawk a aw, mahse tha lo kumin chu hmarcha ka ti ful a, ka tih loh tur te aniang a ka ti a, kum tin hian ka ti ve thin tak nang a. Ah, umm ching leh ang. Ih hmarcha hi hlawk a hlawk khawp mai. Umm bawkbawn hlawk ka tih na chhan chu kar tin pawisa kan hmu ve a keini tan chuan kan ei chawp umm aw ngah ngah pawimawh a umm a ngah hi pawimawh hi kan ti khawp a umm. Huan tha takin lo nei a, hlim takin hna in thawk thei a, kan lawmpui cheu hlim taka hna thawh theih hi a hlu a, tihian hriselna tha nen lo thawk zel ula, lo hausak pui turin duhsakna kan hlan cheu ni e, kan lawm lutuk e. Kei pawh an lawm e.